Rumzial fashin pasal tha sang hlei thanga bung som na ziak tu ms rote riang von trai choi chumini zat chu mualian khotlang tu maram chuak anom lo ti la kan soi sual tampui om lo ve thing noi fom panau pangdai ve la te chuak le nu ho then khat daya thing phur ti lo ramhla chuak anom hau lova anlal fa pa te chin ngai changin anom thu pani bermaya an bo ruak arit ruang reng hle ni lal sang hle te nu pala atuar tu ber an ni boka anom re nganuam thei to lo me chelung no ti taka lal nu ngur khu mila amit tui ashu reng to maya lal sang hle ber ahun laya mipa intive shek shok takni ma se mani thisena shin ngeite chin hriat lova an han om ta ka chuan angai tuana abuai ve phat phat hle ni ti hai ruwa lani lo kongka puilam mel vung pa hian vai bel apak tuala angai tuana akal bing hle ni turani au parual ten an biang na po she om po in alang lo mel ngaya mel vung ringot maya an hun ton mek chu abeidon thak angreng hle ani lalpa eng po ni se kan heti ta ka chuan pachang taka kan ma thil lo thleng tur chu kan ngari maya ngai don ani kan naute chuan eng man tilo tura ngai la panghim takin kan pasal thaten anon ruai hole tura ngayang khu khar pa upakhai lian an ring lawan ti ta ka chuan lal sang le po han in thing har davin thok la khal pa hian silan lem deu khola nie kan taya te unaw chu khuan uzara kan that singa soyang chu thleng lo tura ngai la kan be sei anga thil a thleng talawani le enge soi thei kan nei chuan ang le kan thak na kan thak to mai ning chu mani fa te thlawang hau ngam lo khopadol kan ni big nem anti thop deuh sap chuan lalpa chutiang te chuan nga nge kamin thla du ni kan taya te unaw chuan eng po lo tok se an thlawang kan hau nge turani trong thu chelova kan du lo berthil te an to kani lek phei chuan an chunga hriam lek tu te zirtir na petur hian arang thei ang berin kan che chuak nga langa tin ke ngai po hi ka pen chuak ve nge yang amai ro chu isoyang deuh khan chutiang chu thleng lo tura anga ila ti in upa chuwa wa chuan alo tui ni ve ngal zata upadang te po in ni ti in an lo tui ni ve cleara an bo ruak ton me chuan an ngai tuana akhal ne boka tuk danga an hun man nen chuan ain ang lo tak zetani chuti mek lain mualian mi sang rual te po an lal fapa te ruang le pakhat thi chonga om zon chunga kal khan ni boka an chak pur hle a biak po in belem lovin malaman pan mop mai ani chutia chol lova an kal ngat ta ka chuan an thleng thui to hle a chon nu herani me chuan soilo ma se an chawin an tram tlang deuh to ni ngai turani tuyom na pia nga in phi har pa in tuyan in chok zut to maya chutiang chung po chuan tu ma phun noi re nganom lo an chawna lam a in an lal fapa te chunga thil thleng mol chuan an ngai tu na lai lum alua phubalak an chak zek to zokani nakin dewa chuan beka thlan tuiluang hui fai puk pa hian valu pa ngula chu han rum deuh mutin eng po ni se naw teu hei kan kal ngat to boke heta tang chuan muang marin kal po ni la bak chelen hun vela chuan khuwa kan lu mayarin om to solai kan piamual korkam de pa son vai bel zuk te siam pa in reilo te mong kan hung lok mai do nam nia anti hluta ni tu ke reilo te chu mong han hung lo kang umiang chumi chung lek chulal fa pa ngu ra po ati man lo tura ngai la tin apia mual tlang dung ron in kho tha so kan ram chin ani to maya man mo baklenga che drem rumangai to chuang hleinem tin pasal tha sang lu ta chuan alo tui ni ve zata ti chuan an pia mual pan chuan an kalpar para
Solna tura an ti na lai an thlen chuan korkam ti taka luipa ngai taka luang boka vai bel zuk te siam pain mongan hung taria luiate in chiadain an pumruak no khanan anin khola an tui thola te khata thunin kalmai theitur chuan anin peile at to mai lalfa pangur zahleya po an hmutir ai ngot chuan azia chho viau to a labiak theiri lo ma se amarle apang po adik angreng viau to mai chuti rualin a hliamero amai mai lo mawangin avung na sato hle thunga mel pheichu mu a hreom lekani anin peita mo tia kalan siam le tapar para chutia cholova an kalle ngat ta ka chuan an ram walchin chung an dailu thuk to hlea pahmei zanria chum hun borvel ani meu chuan dar nam lui pelin kumma salama an lo nei na rampia ngal kho ngo chung an dailu der to a chuta tang chuan kalle ngatin khua athim felta mo tia nikum lama an lo nei na muipui ram anin sir thlengta khua thim to ba ka thing mun chung pheichu ai mi thlon ang lo athim ani to miawa wangin kalzel ngai na om to hek lo le chulai hmuna chun mei cherten han buat saila zunga an peifel chuan valu pangula chuan o han thian kharin en auto eng poni se hei helaya tang hi chuan reiya kalani to lo boka kho chunga chin hril turin pahni khat kanin tirangai dona tlom ngain tu te nge vakalang le an ti chuan keima ka kalange rang hlei thanga chuan alo ti vata thian pa hlei thanga chu kan pani hian kan kalpuyange dovale saito na chuan an lo ti ve vata chuti lai tak chuan keima ni kan han kal zo kange kan rang zo kang lian phunga chuan kil khata tang hian alo ti ve zawa akam han thla vel dan chuan thangkuala thina kheile ngal zar maya chan tumaka andon lai tak chuan sang hlei thanga chulo in rol vatin ekhai nilalo ve a re kan thang hau lovang muang marin in lo kalanga ko chuin thlen main kan ron let le man nge yang kan kal nga lange ti pa chuan sang hlei thanga chu tho tharin akal ngal vuta dovale saito na po tho ngalin mei chernen an ve ngal para leng len ar akhuang thliai ya nau pang rual an dan pa ngai te in bung mual zo la pon to tumin anin au khom laya upa te po ril ruwa helkam nei run sungin lalina an chuang kai traka an hun tonin azir boka an boruwa karit tlang hleni a upa rual te mel an muta ka chuan lal sang le chu apuan ven siam that sat pa hian thut munan rem thasut suta ekhai upa chu helama hian mongron hung to un zanin chu helaya hian thut mun rem tlangila athamai ome kan pasal tha te chin la tun thlengin kan la hrelo chu ni maya engdang han ngai tu dan po om ri love lal sang leya chuan han ti thop deuh sutin upa rual te poin eng soi zui lem lo chuan mong an hung ve ngal sapa muang ban chara enge mo soya an ti nak chung chuan hun local le di to in leng not ar akhuang le tareng mai tlangwal rual then khat nula rim te po zolbuk panin anrinak naka zantira ral veng te po ron ho trakin an mani thlak tu tur an thian tenen kam tha in thla chungin anin sul pel mek boka naupang rual te la mani in lam threwa thin turin an thian tenen an lo in mang tha ve lo boka lalle upa te ero ril ru kam tu nei ti taka tu ma trin zai rel re nganom lo khu pa diar sui chunga vai bel paktal tal chung chuan an ching diara an ngai tuana kalding tlang hle ni ti hai rual ani lo chuti la in sang hlei thanga ta thian thum po man mo taka kal kha an ni boka ko chualung do chu an in sir thlengta an thlen ruala leng not ar khuang thliai thom chu an hre phaka chol muang lovin kho chung lam pan chuan an kal ngal para kho chung an lu chuan kholai po re thiap to in chung lama ero mei ala eng deuh teng hloma
zolbuk lampo an la thom deuh mam mai khuang choi thla te angin thla eng chu tang ul lo ma se kong mu theina tokin samul pha thanoi lam chu a eng tho boka chu tiang te ni awang chuan ko chua tangin an mei cher ken te timita kho chung lam pan kha an ni boka tu man an lo mulem lofa man mo takin lal in laman pan ding ngal nala lal tualan thlen chuan ding deuh thapin thom an han ngai chang deuh wanga ti bal thom an hriat ta ka chuan thok han la hakin an hmui pui pu ber dova chuan othen khar pa hian lalpa kan lo lut theyangem lalfa pa te chin ngai ventura kal rang hlei thanga te ho kan ni kan chin hril tur cheu in valu pa le pasal tha ten min ron tir ani ati rual chuan in chung lama tang chuan thom ron ri deuh hakin kong ka pui tleng rel nor tol rok pa hian khai tlangwal teu lo lut vat to khai in chin ngai changin kan lo om reng tonia tin lal chuan alo chon ngal vata chutia val upa ten alam kalan ron in tir masak ta ka chuan hring tunu na chu in sum thei to hek lo le pon lam thoma hriat rual deuh tho chuan au deuh thatin lal nu ngur khu mi chu atlan chuak ngala tlangwal teu ka fapa te chu an thang chu mo liam pui lo tur palpo ni ma se nunna e man cha ne ro ka ring lovani lal nu ngur khu mi chuan hanti ba deuh nakin sang hlei thanga te hoero eng soi lo chuan leilam bi in an ngoi thapa chan mai har san ti tlang le ni eng po ni se sang thang nu kan tlangwal te chu han lu tir phot to khai chau pon chau hle to turania lal sang hlean aron ti ta ka chuan in chung lama ngoi rengin an in zui lut ta hloma khai sang hlei thang nang ni la ni reng cheuin in vahan felte reng em in ha don mange eng po ni se khalaya khan kha mong te han hung phot mai ula luta kan tlangwal te hi an chol hal re nan andang han non to lal sang hle chuan han ti zungin sang hle thanga te ho po in ngoi rengin mong chu an hu ngal sata tlang au lu ta po tho ngal tharin avir ngal thata an ha dam khatta mo ti chuan othen khar pa hian upakhai lian a chuan tlangwal te u engain chin chu nia in local chan chu han soi tak te u tin thil om zia chu an zot dam thlapa chang tamai lo chuan sang hlei thanga te ho chu leilam bi in an han ngoi de uren rona thilom zia tur o mang chu an tlangwal te kho sa zia tang chuan lal le upa te chuan an thathiam deuh kuar mai tlangwal te u eng po ni se thilom zia dik tak chu han soi te u le eng po thleng se tun kan dan the ani lo zia la kan hre theu kan ma alum chu chel takin kan ton tlang mai ani chu upakhai lian a chuan an ti ban le deuh chara lal me uma ni se lal sang le chu eng soi the ani tatlat lo chilem khal chung chuan akun ngai to maya angai tuana akal thui hle ani ti hai rual ani lo chu tiang te ni wang chuan upa te zinga po athu le hla an ngai chan ber upakhai lian a kowa ruam man na han siam vel po ain ngat thui hle to ni nakin dewa chuan dova chu sang hlei thanga chuan han kheu zukin thil om zia soitur chuan an mit mei zawa dova point in hnial na hun ani lo ti hria in buk ngat pa thut that sat pa chuan an kal chan chu ti hian a soita lalpa valu pa le pasal tha ten min ron tir chan chu hei hian ni khatia lalfa pa te chin ngai chang tura kan kal ta kha soyang ngein khiang pui ho ramwal chunga in beina chu athleng nge ti chianga chulai an in beina mun kora nge chuan lalfa pa te po kan mu nge renga amai ro chu kan wana duai ta ni lalfa pa sang thanga thang zaliana le ngur sang khu ma chu nun na nei to lo ti hriat takin an lo mudang be ma se lalfa pa ngur zahleya ero athang korpui lui kambula hliam pui tuarin kan mu ve thunga ani ero in nuka thla love chu tiang te ni wang chuan man mo takin kholam panin kan ron let pui ngal para
tuna hian muipui ram kan ron thlen pui tawa chu thu ron hril tur cheu chuan ani valu pa le pasal tha ten min ron tir ni tin an kal chan dik tak chu an soizar zara dova thu soizet chuan lalten upa chu soilo upa te lai ril chu thong in adek hle ni ti hai ru lo hian an thum ta hak mai mei che om nem ti taka lalnu ngur khu mi phei chu tuimun lama om chu mevina tap ngal roya Carlo van thom sia thenom khoveng nu le pa an ron lut ngal trak boka an rita hluai mai chin ngai changa in kausa renga khosa ti taka lal ina tanga trap thom aron suata ka chuan zolbu ka om tlangwal rual po ron tlan khom ngal sapin lal tuala chuan an om khom ngal luya an bo ruak ton mek chu adang zar to mai ani nakin dawa chuan upa khailian le chuawa chu tho hluain ngoi teu hetia kan rik hluai ringot zongin kan tlangwal ten hril hai lu tuk dange hetiang hian ruam man na siamila a that karing tuna hian kan lal fapa te chin ngai venakal kan tlangwal te chu muipui rama anom meka an thian te chok turin tlangwal te hi tuna tlan liam ngal mai se a thange upa khailian an anti lau chuan chu tluka tha chu aom chuang love ani chuan nau teu tuna kan thian te chok tur chuan a thei liam ngal mai ang o pasal tha thang shima chuan a han ti ngal lava niamole ti pa chuan ko chualam panin tlangwal rual chu an tle phei ngal hula rang lei thang ata thian thum po ko chualam pan chuan an thian te chu an vele ngal para zan po rei khat ta view mai kati kan naw ate chu tuna chuan kho chung an thleng ngai to tura nga ila thilom zia chu an soi fel thei em tura ka nga ya rin ai takin helaya tang hi chuan khua ala lakhat view tho boka andon lang har deuh po chu awom lo ran love hatia lo saku ser nga top lo deuh hian zoin kal kan lo siam bek zong mai don em niang naw teu vaibel paktal talpa avalu pa ngulan anti chuan ni e apoi chuang hleinem zoin kan lo kalanga kanin tok ve mai tura nga yang ti yalo chang sapin calcium tur chuan anin buat sai ngal sanga chutian in buat sai lai tak chuan an chakko ya tanga mei cher ron de thla chu chuan muta heu kan thian te chun ron thleng der mai ani chuan kungul kan ngak lo mai don em niang pasal tha sang lu ta chuan han ti hlutin ni e ngak thleng lo mai ang umiang an ron thleng chom chu ani mai sia valu pa ngulan alo ti vele ta ka chuan an thian te chu an lo ngak le taria Carlo va kho chung lama tanga an thian local te chu pasal tha thang shiman maron hruain an ron thleng chom ve ngal mai boka an lal fapa te u naw thum nun na nei to lo ti hriat taka hlang chunga mudang be mai le pakhat thi chonga hliam pui tuara om mek pasal tha thang shiman an muzet zong alainat le thin rim lutuk chu ha chang thial rap pa hian thok han la deuh hakin lal fapa teu hetiang khopa in chunga kutlek du tu te hi eng tiang takanun rong nge an niang le lainan na tel hau lovin mo hetiang hian kutan thlak cheu ni hetiang em akut in thlak pha na khop tur thil kan ti suala kan hrelo longoi tak ro in thisen phuba hi chu kan ron lamolang in thisen man hi ato far khopang khokhat lal fapa te in ni chu soilo mishing in ni na anga zanga ina chete po dong lova hetia ran ang leka in soi sakhi mualian valte hian kan en liam mai don haulo in raw thla chu chua zalenin a om molang se chil deuh nak hian antiram deuh maka tlangwal rual po an na ni hachang thial rap chung chuan an lal fapa te ruang chu an mel tlok mai khaile naw teu eng poni se kan heti ta ka chuan helaya re tak om thei kan ni lo hi mo hei zante a reilu tuk ma a kho chung lu vat tum zo kila a that karinge thian pangul kalzai kan rel mai donem niang pasal tha thang shiman anti hlut ta ka chuan niang miang kan chol rei khat to boke khaile naw teu calcium donang o
tia valu pa ngulan alo tui ni ve ta ka chuan tlangwal ho chu tho sangin an lalfa pa te za taka zon chung chuan kho chung lam panin kalan siam ta a an chak pur boka khuan masa khuan ma hretin kot chualung do anin chhir thlenga atira tanga an boruak hresa an ni to boka kot chualung do a chuan mei pui chepin an lalfa pa te ruang chu mi puin an lo muaka lalle upa ten rem ti lo viu ma se mani fa te khual jin ho lo mu lo ngot te chu nu ti atan amoi lo ve ati tlata wangin lal nu ngur khu mi chu an chel thei ta si lofa mi pui zinga chu na tel ve boka tlangwal ten an lalfa pa te u nau thum ruang chu mun rema an han ngat le te ya an mel mu she om ko pachia an lalfa pa te u nau ruang dai an han mu zet zong insum thea ram an om meu lo nu ho te phei chu om chu me ven an trap hom mai chuti la in lal nu ngur khu mi be dong le hril hai lu tuk chu tra ngai na po hrelo hian afa te pathum ruang chu che chang lovin adin chil ran maya a hring nu na hun thim rap thla ber mai le tu te chunga po thleng tur ra adu lo tur chu an chung ko chunga a thleng miu sia thisena hring tu me che om nem te tan chuan soile chuan tur awang hle nge yang le fa teu heti te tlong hianem ni min kal sanin tum tuisikin ni laya tang to in ke thei domin ka dom chewa in seilen hun nga kin hun le ni ka chiar liam thina sin hetingot hi chuan zong min kal san thei lawang sang thang zalian ngur sang khum ngur zahlei nga nge khatin mudrang ni tho to u khai chima ralan lo thokanga mara ral an lo thokanga zam ngai lo lal ro thang lur puya chikual kan sai do ne engtin zaleng rual ten min ngai tang mo chakral za pui ton tu kul pui nu nau te thamuan tu sakming thang hluan lal ro ngur puya thla te kan thang tlom lu da ange nu nau te hrila hai mange mo ti in lal nu ngur khu mi chuan tra hla cham ta lal nu tra hla zet chuan tlangwal rual le pasal tha rual te lunglai afan ngai hle ni ti hai rual lo hian leilam bi nan kun ngai hloma an thin rim lutuk chu an in hum ru ngot mai ani nakin dewa chuan valu pangula le pasal tha thang hrima chuan lalnu ngur khu mi chu hnai phein lalnu engpo ni se kan heti ta ka chuan arang lama kho chung lu vata thang e he ngur za hle ya hi chuan nuk e mala thla lova tlema chau dewa wang hian ala har pe lo deuh mai chawania arang theiang bera bol puina en kol vat kha athat zo karin ome engpo ni se apoi vong mangeti bak soi thei kan nei ri lowani kan ta ya te unau thum chuan pial ra la muang ten min lo hmu kanga an mun ro kero azau don mange valu pangulan an ti dam thlap chuan pasal tha thang shima po in thiam takin alo tui ni ve zata valu pa teu in ngai dan ani e lal nu ngur khu mi chuan alo ti ve boka chuta pasal tha thang shima chuan khaile engpo ni se nau teu zoin kho chung lama lu zai relang o han ti lavin an lalfa pa te ruang zon chung chuan kho chung lama an lu ta nunga mi puin in su tluar chungin an zui boka lalin an thlen chuan in chung le tuala ko chuakal velo nau pang rual le nu le pa upalam te chu an lo om lai laya tlangwal te chuan an lalfa pa te u nau ruang chu in chung lama lu pui ngalin an lalfa pa te u nau zaruangin an in chung an thlen ta ka chuan a aya na sale zualin an rilui to maya trap lo raman om lo an boruak chu arit hle ani atak nge ya afa te pathum ruangin an in chung nge aron thlen ta ka chuan lal huai sen le chel tak po ni ma se lal sang le po a in sum thailo a cha chu ni e afa te pathum ruang bula chun thing nokin in pedru fan chung chuan amit tu e far zoi maya in ti pachana tum ngial po in harsa ati hle ani ti hai rual ani lo chutia tam zokin an lalfa pa te pathum ruang an tra hom lai chuan then khatin bol pu hovin ngur za hle chu an lo boi som ve mek boka
bol pu chu avir buai zak mai chumi zan chuan an lal fapa te u nau thum ruang chu an lumena ngur za hle po bol pu in eng tin tin emo an buai pui ta ka chuan ni khuwa ron hrewe to in chetero ala che chang thei ri lova an hun ton mek hian adel ne ema wangin atan po ti ngai na awang ri hle a banglai chung lam khuma mu in an thil ton te ngai tu le rau pa chuan a u nau te pathum chu asun tlok mai ni atu khuwa war chuan tlangwal rual thlan lai nan liam sanga lalfa pa te ni mai ba ka leng lai tha an lani boka an thlan po an du ulukin a thu khle a an lalfa pa te ta na an ti sak thei nu ber ani ti hria in ro pui thei ang berati an tum tlat khani boka apui hem hle reng ani ti chuan thingphur ho hun bor vela dar khuang le silai nen ro pui takin an lalfa pa te pathum chutian sang thlana ui tak chungin an thaliam ta a chelding tu om talo chu zoin hun le ni te aliam ve bek zela an lalfa pa te thi narun thak tak chuan mual lian khotlang chu ngong hle ma se lusun kho harawanga eng kim fel duaka thilani dan phungpa ngai herle theila ani silo tuna zet chuan samul pha thla her liamin bol tlak thla khothlang lama adeseki le rai to maya an hun tonin azir lawale ya kumdang ain lo lampo an chin fel har pha ta dewa an bo ruak kal zel hian eng thil nge a rin chua zel don tila tu manan hrebik silova chutiang ani awang chuan fim khur takle man mo ang reng tak chungin khotlang chuan an bu te in lama phur ho tumin an buai pui sau hloma tlangwal te tan po kumdang angin ram lama te chuan a hun thol tha an nei tam lo hle ni hemi tuk po hian sang hlei thanga te u nau chu ma taka thovin ina po ho lovin zolbu ka tang chuan lo lama an liam ngal nala chek inami bu chu an zo tok phurin an let le wanga an ma boka khuan thlen chuan tuk thuan ei hun vel chawalani taya pa tukina taka kan taya te u nau chu an ron ho har phian chuni tuk danga la an ron ho ma viu thin sia do vela le saito na hi ron ho tak mo nu ber chuan emo da pa hian an ti baya tlangwal ten ni ve to an thian ten emo an lati khotlai kual vel po ni famiang ni zanan ti ka hriat ruk dana kha chuan voin lam chu bu thiar an rod dewani mel kha eng po ni se an ron langvat to tura nga yang pa berina ti zo man tro kang ti chuan lu ka pui chu ron ri deuh rakin chu vele nu ber chu kong ka pui lama adak ngal vata oi ka rei taya te u naw la ni rengin zing abu in lo zu phur dai ani mo in kalai om reng ka she haulo an ti hluta she reng nang zolbu ka tangin kan tlang ngal dai alom thangkuala chuan alo ti vei luka ani tak chu eng po ni sen phur te kha handa thlaula in hadam deuh huna tuk chuan kan ei ngal mai don nia pa berin alo ti ve ta ka chuan an phur chu ngatin zem an chung lut ngala engemaw chen anom thandai nu chuan tuk chuan an ei zui ta a tuk chuan ei kham chuan nula le tlangwal te chu chek inami bu in lama thiar turin kot chualam panin an in zui dia ni sen sa hnuaya ha thiku la thok tur an ni lem to lo boka an phei khaya zang tlang hle sang hlei thanga te ho po phur zatin an in zui koi ve dia an mui pui pu ber dovati tingai thak thap pa chuan an kalbutlut mai lalfa pangur za hle po tu na chuan tiang nen mani po in acha chuak ve pe to hemi tuk po hian lu ka puya dingin nula le tlangwal te kot chualama in zui koi dia lai chu ngoi rang hian a thlir dawa u nau te pathum om talo chu akhua har hle ni ti po hai rual ani lo lalin an kalpel trep to tia sang hlei thang tiaron ko tu awang chuan eng ngai tu alem lo vakal butlut sang hlei thanga chu ding chatin
olo chuan lam chu a hoi ngal vata lu kapuya tangin ngur za hleyan mitlalo le kin alo thli rengani ti a mu chuan a in thlathung deuh nge ni nui suk pa hian elal fa pa kha ivadam tom ve thatchak le lu tuk hi a thalo sin anti deuh ngota chu vele rang lu tukin do vachuan among kom sak zau pa hian at po hi a zo zai mange lo ti supin sang le thanga in thlathung le zak deuh boxi soi mai tur hretalo chuan ti pa le chu azuk hian o lalfapa lodam zelro keni po kan thae anti te ngota chuta saito na le thang kuala nui zalutuk nui chuang ngam si lo han in sum tak tak chu an lainat omzok lekani eng emo soidu nei ma se ngur za hleya chuan an boruak atangin soi hun ani lo ti hra thiamin ole na tho nuam ule alo ti ta daya buk ngat pa hian sang hlei thanga te ho po kot chualam pan chuan an kal le ngal voka ngur za hleya ero in khodang hoi zai re ngarel lo sang hlei thanga te ho kal liam thleng chuan a thlir zui dau dawa chuti lai mekin lal upa te ero an thu khelin kori atu hle ani ti hai rual lo hian fere san bor vela vaibel paktal tal chung chuan an mengzim san maya an ngai tuana an mang na satlang hle ani ti a hriat engponi se kaupa teu nichina ka soitong khan he thila hian lungdam tikni ka nei ngai don lova chuti rualin tuna ka thutluk na hi kan ti hlotling thei ani ngai chuan tlemin kadam deuh mana chakila rum zial fa te baka midang dang lolian tur hlavin dai dawa kan oma thei top kan chua boke chutiang chung po kan la ka that chua nekin hetiang tak maya kan u nau te zo kinamin han soi sak mai hi kapai dam theilovani baka taya te u nau pial rala an vailu tuktur hi kangai ngam ngang lovani chu wangin he thil hi mutmo narmo a neila rang theyang bera chan le na kan pe kangai ani lal sang le chuan nem deuh taksi zom ngai tur si hian anti chara uparual po an ngai tu ana akal bing hle ani ti hriat tak hian an ngoi thap mai nakin dewa chuan upa zinga po an hmui pui pu ber upa khai lian chu han khu kharin lalpa ithil soi chu diklo pakhat ma om love ke po he thila hian kadam thei ngai don haulo chu wangin arang thei ang bera che chu ngai hi tha katia chuti rualin kan khotlang bo ruak hian min buk ne maya tlemin kan din mun han siam rem dewila athat covering em chuti hun chung turatan chuan ni som vel ni sela achan chu hei kan taya te unau in min liam sana tang point thlafanga dele der to maya kan khiang pui ho chu an be sei aya rei kan ngoi sana ni chuan chan let na an mulo tura in nga in muang leinan lo om man nge yanga chulai hun tha chu in trek den ang thutin kenin kan be ve thung don ani ti na ngai dan chu an soi chara upadang te point upa khai lian a ruwa man na chu tha an ti tlang hle a chutiang chuan ni te seti in thutlung na po an siam felta mi mai ani chutia lal le upa ten an lal fa pa te la ka siam leka an nun na lak sak tu te khuwa khiang pui ho be tu ra thutlung na an siam fela tanga ni thum nu vela tang chuan mual lian wal rual te chuan fun pui an ngal tluka an man ro nei ang te tuai siamin an buai zaka an ma thil lo thleng tur chutu man an sel haulova sela nekin an phurtlang hle to zoka tun trum zet chu nu le pa te point an fa te chural ram kal ve nge turin an fui sau hloma an lal fa pa te la ka rong taka che tho tu te hi an ngai zam mai lo ti a hriat hle ani sang hlei thanga poina naw ral ram kal tuma in buat sai vel chu an hial du tabik lova thangkuala po phur zatin ain buat sai ve sau mai reng ani chutiani som vel zatan in buat sai nu chuan man ruwa po du thu samin an tuai hnum tha thokat ta tlangwal ho chu an phur tlang hle to mai chumi tuk thuan ei ma zolbu ka tanga tlangwal ho an ho vek to nu si hian tlang aulu ta chu tuk thuan ei khama
mi paral kai rual chin chu man ro nei ang le zan tam riak fai sa kengin lal tuala chuwa khom tur ti thu thler tina aron aw talau lo mai le tlangwal then khat phur lu tuk phei chu an lo ram re aw lua mai renga tuk chuan ei kham chuan mual lian mi sang rual te chu an man ro nei ang nen kol zal puar la in lal tual an pan khom traka sang lei thanga te u naw po chi pa sam zial ngau chungin kal mai thei tur chuan an in pe at to mai pa ani na angin soi thanga chuan a fa te pani chu om dan tur le phim khura tul zia thu te chu afa mola thangkwal chu ka soi chu siamo nang puiro hi I a phuang mai sia a takin evacha buan mai pekange eng ang mi po ni ma ila nun na pakhat ba kan nei lo ti hi shareng la valu pa te le pasal tha te ba ka I u thu hingai chang thiamang che thang en angot kha ani don to haulo fania ral ram chu adana dangania anti bungde ngut chuan o ka pa ka ria le e ka thu in ka omang ngai poimo mel lo zat hian thang kuala chuan alo tiliam puata sang lei thangarun lutuk chuan rum fe amel pa hian chim om lutuk mai alo ti hluka pakhat lain eng he huwa alo ngai lem hleilo chuti lai tak chuan vuta dovale saito na te ho po ron lang ve ngalin thu dang soi zui to lem lo chuan lal tual lampanin anin zui chuak ve ta ngala an fa te ho kal liam tur chu soi thanga te nu pa chuan kot kai thleng thlain an thlir zui dawa ani na taka chuan khiang pui ru na tang hian sang lei thanga hi mual lian in nga na le pasal tha ti a ming a cher tran na tur ani don ti reng tu man an hre hau lovang chutiang bokin ani le lek phei chuan a hre don hau lo tia chianga ama ero chu heta tang hian lu seilal tlang tin chu soilo shum zial fa te tual len na mun tina po asak ming hi athang don ani lal tuala tlangwal an kim khatta mo tia lal sang le chu lu ka sang para dingin atlangwal te fuina thu chu han soidap dapin ne na changa ral lu ron hon theu tura du sakna hlan chung le annin arke ziak le choi moina no puinen an lo mu ove tur thu chuan athu soi mor abokta a tlangwal rual po aw lua chungin an per thum tluk mai lalin thua soizo chuan valu pa tele pasal tha te kuta an kalzel dan tur chu a hlan le ta a chu vele valu pa ngula chu chunglama ban phar chung chuan han aw lo lavin tlangwal ho po an re ngal duk mai khaile naw te eng po ni se hei kan lal fa pa te thisen phuba la turin khiang pui ho buzol lu chil tur chuan kan che chuak don ania amai ro chu kong eng ki ma film khurna hlo khopa che tero kan tum tur ani lo tuna po hian kan lal fa pa te la ka ten om taka che tho tu te buzol thai dar tura kal hi kan chak theu ome thil ni dan tur po ani reng ani amai ro chu nunglama mit nei angra na kan khosak angai kan ti to kha tuna hian engemo thula khongak tur mi engemo zat kan in da thak angai don ani chu pasal tha thang shimale huwa ta ho na nuaya in lo omanga athange anti chuan tlangwal ho chu akal lo pola tran hlau si valu pa te thu nial ni du box si lo chu an lo tang ru treu hloma chuta khongak tura an ti chin mi som ni travel chu an thlang thata ngawa an van nei nge kan ti don sang lei thanga te ho chu tuma thlan thlak zinga an tel lova an zain ral ram kal tur te zinga chuan an tela selon suk te ho an be tuma tel ve talo dovale thang kuala phei chu an lom fal le ni ti tur tul ang ten ti zo nu chuan valu pa ngula chu han awle lavin khaile naw te kanin pe thokhat to chuan kalzai rel don naila atha ange ama kan tiang khan pol thuma kanin then le anga pasal tha sang lu tan mi engemo zat hovin man hruai le anga ti chuan pasal tha lut laian mi engemo zat hovin an dot le anga abak zong ka hovin nung kan dol le don nia anti lau chuan pasal tha sang lu tale lut laia chuan
an nau tur te chu an han hui then phoka sang hlei thanga te ho po angai te bokin pasal tha sanglu ta hovin matong tu an ni le don ani anin then fel zo chuan pasal tha sanglu ta chu han au de lavin a ho te nen chuan ko chualama anin pal khu phei ngal mep mepa enge mo chen an kal nuwa pasal tha lut lai ale a ho te chu che chuak ve ngalin valu pangula le a ho ten nung an dol ve ngal zata chutian tlang wal teral ram kal tur chu lal le upa te mai ni lo khotlang mi pui chuan be sei nei takin an thlir zui dau dawa nula te poinan lom pa te chudam tak le kut ke kimalo hole ngei tura be sei na thin lung lan sungin an thlir zui ve vonga mualian mi sang rual ten kot chu an thlen chuan chol muang to lovin an tum ram pan tur chuan kalan siam zui ngal mopa chuti lain khiang puilal ina ve thung chuan lal le upa te baka pasal tharual chu enge mo soin an phul luta lal ro ngura lukai de to chu atiti aphok pharo to le ngala aril ruwa om ang chu athlasik mau chang pu pui phong to mai pasal tha khuai ton trong kalama upa ten anti mathlon lovin sapui huai la ka at so ching chuan amani chian nan tong nge thin an tiang devin kan mualian lal fa pa te chung chang thu a chuan kan mualian phiang sen ho chu an ron cha chu ngam lo chu ni ber hi hei tun thleng nga po an thom thang wa reng hriat tur om lo mai nge chuidon ngai na an hrelo zong ni mo nui hua pa hian lal ro ngura chuan an ti veilu lunga a lalpa ani na taka chuan kan kara in hlat chu soilo ani chak kila om jing ni chuak potuk tin mai te tan chuan tlang le mual tam ka na heng lai thlenga luphum na ron son ringot tura local wangzong aman hla lo ve bokani athushima anlal fa pa te ruang po tuna an muto angemo anlam hulawani ngat zongin ramsa ten ruai kil nana an man bang zong chu atroi ral titi to nge yang thlebak bak chung hian pasal tha khuai to na chuan alo ti velar lara lal rongura le pasal tha khuai to na titi na ko tlanga chuan midang chu lo nui hamin an muang sie hle ni chuti lai mekin mualian mi sang rual te po chol lova an kal ngat ta ka chuan an thleng thui to hle a thinrim na thu taka wanga phubalak chang na khat kha an ni hlom boka anti turber anti ma lozong chol mai manan ni lo ti an chiang tlang hle ni chutia chhun zan chol lova tlang le mual tam tak an zoliam ta ka chuan khiang pui kho chak lama an kho then om don zo khoram wal chung chu tuk thuan ei kham fe kal hun lai bor vela an dai luta mun rem chang dewa tuk chuan rel pa an chol zok ti lo chu calcium le ngatin naw rual zan ria chum hun bor vela khiang pui ram wal chung chu an dai lut tareng mai an pia mual phar thazet maya chuan ka in chulai mual phar thazet mai in kho tom na chuan luipa ngai angreng takhi aluang nge a chulai an thlen thak ma hret chuan amma sabera kal rang hlei thanga te hole pasal tha sanglu ta chuan khu khar thom an hreta thom an hriat rual chuan ding ngal chatin nunga kal te chu zaizirin thil om zia an han hril ngal thuaya nunglama om te point hrethiam ngalin an in ring ngal thap mai chuta rang hlei thanga chuan pasanglut engpo ni se heta hian min lo nga kula engming an ni ka zu chian ange hetia kan po top zongin thila fel lo thei tlatani anti sar chuan pasal tha sanglu ta chu lo bu ngatin ani chuan kanau karing chenia film khur takin zu cheang che anti sara ole ti sap pa hian sang hlei thanga po han bu ngatin luilam pan tum chuan ain her ngal vuta chu vele athian te chu chuak ve ngalin sang hlei thanga hnuwa chuan an ding ngal thapa engein lo ti ve don local ve ngai hleinem athian temel rul pa hian sang hlei thanga chuan anti he ho kalmai mai te hleyek khung ho khuan an lo vel palang che vuta chuan lo ti supin
kiai suk pa hian sang hlei thanga po eng soi zui talem lo chuan a kal ve mai boka a hnunga fim khur takin a thian te ho chuan an zui thlave ngal zata luan thlen thlak chuan fim khur thei ang berin an thom hriat na lam chu an bi wanga uluk takan ngai thlak poin thom dang hriat zui tur aom hlek lo mai chuta an omna tang chuan an thom hriat na lui hnar lam chu fim khur thei ang berin an pan so thema atiran omna tanga an chak koi an thlen lai tak chuan an ma zon lui kam zol chakok le chang el in pol omna lai ti thom chuan hreta an thoma tang chuan mi pahni khat mai an ni lo ti chu an chiang tlang hle chuta sang hlei thanga chuan a thian te chu han bek bor sarin an chet chua dan tur chu an ruam man ngal zunga a thian te pon lo bu ngat mai khaile tuna rang taka kan chet ngal watanga ye kan thian ten min ngak reng ania sang hlei thanga chuan han ti sapin thom dim thei ang ber chuan chung ho chu an hual chhota thian teu voina tan chuan helai vel hi chu han kal zel ngai na po om to le min ka hrelo hei atlai lek to maya luinar lam hi zo chho zelila min puingolam epa si kha kan be sei mai donam ni le heng lai vel chu be se phalo riau mai pakhat chuan an ti bala tu tenge an nia eng ti tura heng lai a khosa nge an ni ti hriat tuma an tong ngai tharu khiau tu sang hlei thanga ta thian ho tan po tun din munan an ti phunga chuan han ngai huat tur thil ala omri tlatlo eng emon soi khom nak nu chuan an zinga pakhat chuan ke min puingolam lama kal ai chuan mandewa pasal tha sang vu ka te ho ne na mual lian an tiam ni ka hretalo an lalfa pateng neng zet te kan tha na lam zu chim ngo nuai korvel kha ka be sei jok dai mai aron ti ta khau maya chu thu khar chuan mual lian rol thar kol rong zet mai te thin chu a keita zak mai le ani chuan kan tlai ma hian zu chim ngolam chu kal ngalila ani mai lo min pui ngolam ai chuan a hnai dai zo kang chu kan pia mual let liam mai sonia tho hluai pa hian pakhat chuan lo ti vele in an tho ngal traka mi pali zet an lo ni nge ya chumi te pali kaltuma an in siam rem lai tak chuan kha thian teu khoi kaltum nge nia min kalsan dai te chuan kongchin kan thredon hleinem nung lama tang hian o chuan aron ti fiak deuh thaka chu vela chu mi te pali chu phu deuh zokin olo chuan alam chu an hoi rual ngal thota tu tangen ni khatiangam pataka min ron po vengot silai tin ko wa chung hian pakhat chuan han ti vin deuh thakin chumi pa chuan an man ruwa chu man mai thei turin midang chuan an hum nget ve ngal sala tu tange kan in hriat du chuan kan hril molang cheu engai ngai lo mual lian khomi le sa te kan ni ti pa a omna tanga din chua zok pa hian sang hlei thanga chuan a fei chuan kho dok ngal zoka alam hoya silai tin reng pa dula chuan tlum lut ngal zokin tre that pa chuan chu pa po chu alet ngal topa chu vele chu pa thian te pathum chuan sang hlei thanga omna lam chu an ron bo phei ngal buana chu ti lai tak chuan thang kuala te ho chu an omna tanga ron dok chuak ve ngalin eng soi set lo chuan an in pom chil ngal bi mai le thang kuala le dovan an nung bera ompa dim na tel hau lova an chang el tum sa mi lai chuan saito na le vutan pakhat chu an lo chui thi ze zui to maya chu patan po chuan ti ngai na om hek lo le sahim na zongin ain hup choi ringon mai ani chutiang bokin sang hlei thanga chu atira ama ron pan masaber tu nan chuan chakok muna chungnung zok in chu in chempui nen an lo in ve tun ve zaka naw chahai nang ni mual lian ho phiang sen ngam mai mi kan ni lo ve damin la du ni ngai chuan tu na hian in thiar filim rang ro chu pa chuan an ti deuh khura chutian ni chuan kan kir don silova kan vai mang vek mai niang chu masen buzol thai dar tura local kan ni miusia chumi ma chu kan chol man ri tatlo ke suk pa hian sang hlei thanga chuan an tilet ve sala nau pangchal tai khoilam hrum zial fason nge mo in ni chei chule idu tak takani chuan kha lo in ring ro
ti pa hian chu pa chuan a chem chuan vai dok zoka chu vele sang hlei thanga chu rang taka lo tol son zavin chu pa in siam rem le ma chi chuan a chem pui chu an chho hloi ve ngal thota chem siam takin taksa asari no chak rual chuan chu pa chu ek thotin dul hup chung chuan a thing thingal ropa adula tang chuan thisena buakina bongal hok hok mai kati reng kha in buzol kan thai dar malo chol man kan nilo kan lalfa pa te thisen man hi asang le ang ti hi i shadon nia ti pa chuan sang le thanga chuan a chem chuan vaile popa lubung lek lekin chu pa chu alet ngal topa acha thlazui der mai chutiang bokin vu tale sai to na point an mi be pa chu an lo chui zal der maya chena he pa po hi alu kan la ve ngal lo lo mai donem ni sang le thanga mel vut pa vu tan an ti chuan e kha chu ti khan kan thian te bula hruayang u nuk e mala thalo boka eng tin tin emo hanti ila ahar le mai tura ngayang midang ero hi chu an tan damin omzia om to don chung lo ti hian an lu hilak sak vekila kalvat zokang u kan thian ten reimin tilu tuk tong e sang le thanga chuan alo tia ani chuan he palu po hilanga lo lo mayang ti pa hian thang ku ala chuan atira sang le thangan feya akho pa chip sama chuan thamin a ngonga zai sakngal bora chutian ti tur beran zo ta ka chuan an mi beite man ruwa chu khom ngal zung zungin vutale sai to na soi sakpa nuk thachung chuan an thian te om na lama an le thlale ta chun zom zel tur